Pathian pawlin thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Samuela pakhatna bung sarih chang riat. Tin, Davida chuan, Chung ho chu um ila, ka lo um pha ngem le? Tiin Lalpa chu a zawt a, ani chuan a chhang a, Um rawh, i um pha ngei ngei ang, i chhan chhuak ngei ang, a ti a. Korinth khua mite hian tirhkoh pawl lehkha thawn pakhatna bungkua chang 26 chutichuan tiamchin lam panin ka tlan ngat ngat a ni. Boruak mai hnek lovin mahni ka inhnek zawk thin a. Jakob-a lehkha thawn bungli chang sarih leh chang riat. Chutichuan Pathian thu thuin awm rawh u, amaherawh chu Diabola do dal rawh u, tichuan a tlan bosan ang che u. Pathian hnaih rawh u, tichuan a nin a hnaih ang che u. Misual te u, in kutte silfai rawh u, rilru bul bal nei lo te u, in thinlung ti thianghlim rawh u. A thu Lalpan kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hian a i tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu hei tunah hian ah camping chhanchhuahna camping ruihhlo buai atang te tana i chanchin tha puanna hun kohhran ho ten kan hmang mek a ni a. Lalpa min awmpui a, Thlarau Thianghlimin min kaihruai a, harsatna leh buaina tawk lovin min chelh tlat tih kan hriat hian kan lawm em em a, lawmthu kan hrilh che a ni. Hei vawiin atang hian ah I thute kan han sawi tan a ni a, pulpit tlangah tin zanin atangin camping thuah kan lut tawh dawn a, kan la in detox mek a ni. Chung zawng zawng atan chuan vawinia sermon kan sawi tur hi nangin mal min sawm sak ang che. Hei Isua Krista hming kan dil e. Amen. Le. Kan thupui atan chuan hmelma hriatchian tih hmangin Pathian thu sawi kan tum a ni. Hmelma hriatchian. Hmelma hriatchian chu eng nge ni kan tih chuan hmelma hriatchian tih chu kan do tura hriatchian, kan beih tura hriatchian tihna a ni. Engvang nge kan tih chuan kan hmelma hi kan hriatchian loh chuan a hneh thei lo. Mahni do tura ber hriat loh chuan sual a do tak tak thei lo. Chu chu hei khawvel thilah pawh kan hmu a ni. Tunah pawh hei Iran te, Israel te, America te, Israel te, Iran te an indo mek a ni a. Tin, Hezbollah ho leh Israel te pawh an indo mek a ni. Tin, kan hriat lar em em a Russia leh Ukraine te an indo mek bawk a. Tin, chu mi hma pawha kan hriat a lar em em mai indona reh hlei thei lo Hamas ho leh Israel te indo pawh kan hria a ni. A vei takin hei Israel te kan hria a, an lar em em a, an spy, khawvela spy nei tha ber Mossad spy an nei a, chungte chuan an hmelma an beih tur te an zir chiang hmasa thin a, an hmelma te awmna hmun te an kalna hmun tur darkar leh minute nen lehlam an zir chiang hmasa a, chutiang anga an zir chian hnuah chuan an hmelma an bitum hi an hlah ngai miah lo va, an phil chap chap reng a ni tih hi khawvelin tunah hian kan hriatpui a ni. Tiang chuan Iran hruaitute leh an hotute, tin Hezbollah te, Hamas hruaitute pawh an that zel a, tiang chuan an hmelma hi an hrechiang em em a ni. A indona hian mawl takin hnehna chan duh luatah an tawngpawng beih ngawt ngai lo va, tiang chuan indona hian mi hrat khawkhem pawh an ni tih Bible-in an thlahtu Davida te, Samsona te, Jeptha te a lo sawi tawh a, tiang chuan Ruaini an thlah te zel pawh hi chutiang mi chu an ni tih kha kan hria a ni. A chhan chu indona hian an hrechiang em em a. An thlahtute hnena a lo sawi ah phei chuan in hmelma te lama in va tang hmasa phawt ang a tih te thlengin hmelma vei dan tur hi Pathian hian a hrilh chiang em em a ni. Tiang chuan eh an hmelma hi an hre chiang a, chuvang chuan. an target tawh hneh tihhlum thei loh hi an nei meuh lo, hlah thelh an nei meuh lo a ni tih a chiang a ni. Chutiang chiah chuan ringtute pawh hian kan dova hi kan hriatchhian hmasa a pawimawh a ni tih kha kan rilru a lo awm sela. Hei tunah hian camping lai kan nei a, indo mek kan nei a, umm tiang chuan engtin nge niang kan tih chuan Mizote hi Sual do kawngah hian kan infuih nasa em em a, Hebrai ziaka sual dovin thisen chhuak awm a in atang lo tih te pawh hi a hmang nasa ber pawl kan nih ka ring a. Tiang chuan amaherawh chu sual kan do reng reng hian kan sual dova hi kan chiang lo va, a tlangpuiin kan sual dova hi khawvel Hmuh theih loh boruak a sual hi kan do tlangpui a ni. Chu chu hei vang hi aniang kan hneh thei lo ka ti a. Tiang chuan mipat hmeichhiatna kan do a, zu kan do a, corruption kan do a, do kan ngah em em a, amaherawhchu vawiin thlengin kan la do rem hlei thei lo. Drugs kan do a, tichuan yma te pawhin kumpuanah kan han nei a, Kan do tur pawh a ni. Amaherawhchu, mimalina kan do tur kan hmelma kan hriat chian loh chuan heng hi khawvel awm chhungin a rem dawn lo. Zu te pawh hi do do mai ila a rem tak tak dawn lo tih hi a chiang em em a. Chian em em chu kan thianpa Chawngchhuana dam lai khan kan zu in ve laiin Chawngchhuana thawkha chang ka hriat reng chu zu hi do do mai la a rem dawn lo va, a rem dan tur ber chu zu hi dai luah tiin thlak daih ila a rem a ni mai a tia. A hming te kan thlak ngawt a nih loh chuan engtikah mah a rem dawn lo a ti a ni. Chu chu a ni. Chuvang chuan drugs pawh hi dona viau mai la a kalkawng kan ni a. a rem tak tak dawn lo. Chu chu a ni. Tin corruption pawh hi engang pawhin kohhran hote pawh do mai ila do rem do zawh tak tak awm dawn lo. A pawimawh ber chu zu emaw drugs emaw corruption emaw ni lovin Bible ina a do ber chu eiruk duhtu, zu duhtu, Mipat hmeichhiatna hman duhtu mihring hluia hi a rawn do ber a ni. Chumi kan hriatchhiat loh chuan engtikah mah sawn kan hleh dawn lo tih kha kan rilruah lawm se a pawimawh hle a ni. Le, tunah pawh hian hei kan han camping a, kan rilrua kan hriatthiam dan chuan hemi pawn lam sual hi kan do nasa em em a Mizo te hian. Amaherawh chu hei hi kan hriat a pawimawh hle mai a. Pawn lama zu te damdawi te ni lovin zu leh damdawia tleina zawngtu kan chhunga mi ngei hi he camping ah hian kan hre chiang dawn a ni. Pathian va khelawm rawh se. Chumi kan do hun hunah kan hniam. Hei hei kan mu thu thup mai a. A mak ang reng khawp mai. Tin kan hau leh teng cheu. Inkhawm hi in kal in vai kal tlai vek tawp mai. Kohhran hi in serious lo ka ti em em bawk a. Synod deuha kal chu in duh mahse in tak lo ka ti teng. Inkhawm reng reng pawh hi rawngbawltu pawh in vai kal tlai vek mai tawp mai te. In kohhran hi chu Kohhran thi an sawi zing ami in ang ka tih rum rum a, inkhawm reng reng hi a hruaitu pawh kal hma reng reng in awm lo va, in vai tlai vek tawp mai ang. Hengte pawh hi ngaihtuah tham a awmin ka hria a, a chhan chu Pathian thu ah kan chian loh vang em ni ning aw tih kha ngaihtuah a ni. Chu chu kan sawi duh a chu tunah pawh hian enge kan do tura hi tih kan hriat chian a pawimawh a ni. Ruihhlo kha huat hi ka tum a, ka haw em em a. Ruihhlo ka huat hian ruihhlo lakah mi ti zalen pha lo. A chhan chu tiang han sawi ta ila. Kan thianpa nupui neiah kan kal a, min rawn sawm ve a, ka ruih lai khan kan thian ho kha Tleirawl lai inkawm ho reng reng kha sorkar hna lian thawk leh a engineer te a kut eng a pawh ni sela dawr lian nei te Aizawl ah pawh a lar pha ni deuh vek a ni. Tiangah chuan kan han kal kha. An bialnu te nen, car nen, bike nen an rawn kal a, kei rui ṭhing tawk khan ka va kal ve a ni. Mi hi an bialnu te pawh khan an thianpa ka ni tih an hre lo reng reng a, tin kan thiante khan min introduce dap pawh kha an tum lo reng reng ni hian ka hre mai a, ka chuang em em mai hian ka hria a. Chutih lai chuan ka haw hi ka thin a rim em em a, eng a ti nge le ka ti. Hetiang anga mite pawhin engah mah an ngaih lova min siamtu hi tunge mawle? Ruihhlo hi a ni tih hi ka hria. Number four hi insual theih dawn ta sela ka hua a, ka sawi sak hrep ang a. Zu hi ka haw bawk a, mahse haw em em mah ila zan kan mu a. A tukah ka hriatna a lo harh a, chakna bawkin min man leh a, ti lo thei lovin min siam leh thin a ni. Ruihhlo ka do chhung khan duh lo man awm chuang lovin ka hriatna a lo harh a zingah ka ti leh zel tho a, haw em em chung khan ka ti a. Ka nu leh ka pa ti rumtu, ti chaktu an ni tih pawh ka hria a, ruihhlo ka tih avanga ka chhungte an rum leh an chah pawh ka hria ka haw em em a. Mahse, chumi ka huat chuan ruihhlo lakah hnehna min pe chuang lo. Tichuan, Pathian khawngaihna thu tak kan hre chiang ta a, ruihhlo ni lovin ruihhlo a tleina zawngtu, Keimah a chhuak, keimah ngei hi min bumtu, keimah ngei hi ka hmelma a ni tih ka hriat ve leh ruihhlo ni tawh lovin ruihhlo chakna keimah awm a ngei kha do dan ka lo thiam ta a ni. Lalpa fak em rawh se. Tichuan ruihhlo chu la awm mah se, la awm teuh mah se, ruihhlo duhtu kha ka hmelma, ka opponent a ni tih ka hrechiang ta a ni. Maw? Chu ka dova chu eng nge ni tih ka hre chiang ta a. Tiang han sawi ta ila, tiang sawn ruihhlo kha la awm reng mahse tunah hian hei addict camp kan nei hian tlangpui thuin etnok tih te heng te hi addict camp a man sa te hi kawl teuh hi ka nei thin, tin tramadol tih te pawh kawl teuh ka nei thin. Tin hei a pills lampang a sleeping pills ang chi te pawh kawl teuh ka nei thin. Mahse heng hian min ti buai lo hrim hrim. Ka bula a awm te, ka mit bua a awm te khan min ti buai lo. Engvang nge tih chuan a ruihhlo a chu do mai ila a awm reng dawn a, do reng chi a ni lova. Ruihhlo duhtu ka hmelma hi Ka hei hi ka do, ka hmelma a ni tih ka hre chiang tawh a, keimah hi Kraws zarah ka inhneh tawh avangin chu chuan ka chungah thu an nei tawh lo a ni. Chu chu tunah pawhin camping a kan do tur chu a ni ta a ni. Chu chu kan rilruah pawh lawm sela pawimawh hle a ni. Tiang zel chuan hei kan do tura ber hi kan hre lo va, Bible in min kawhhmuh a khawvel hi Johana lehkha thawn pakhatna bung hnih sang 15 ah khawvel hi hmangaih suh u la a chhunga thil awm te pawh hi hmangaih hek suh u an ti a. Tichuan heng mit chakna dam chhung hmasak ropuina lem te hi pa chhuak a ni lo va, khawvel a chhuak a ni an ti a. Khawvela mit chakna hei mawi deuh deuh te ropui te in leh lo ropui te kha khami mit chakna ang chi kha Hetia kan planet kan earth a awm hi kan va do ti mai ang, kan va do dan chuan chu chu khawvel a tih kha hemi kan planet a hi a ni lo va, khawvel a tih hi keimah a ni. Keimah a mit chakna te, dam chhungkaw sawk ropuina lem duh a, thlarau thianghlim pawhna aia hausakna leh sum leh pai duhtu hi i do hun hunah i hmelma chu i hneh tawh dawn ni. Pathian bawkin awm rawh se. Kan do duh miah lo. Nu leh pa te pawh lo ching mau ila, kan do duh lo reng reng a ni. Zu kan do va, kan hneh chuan kohhran mi tha takah kan inngai. Hei nizanah khan an rawn report a, Sunday school hi kalpui kan tum vek a hming lam tur a nih avangin, mahse an nin an lo hre lo va, kan lo inkhawm hrang turah an lo ngai a, kan camp percent inkhawm kan duh a, min inkhawmpui dawn em an ti a, Sunday school kal kim te pawh an la awm a tih kha min rawn hrilh a ni. Kan tum sa reng, mahse ka rilru a lo awm nih chu. E khai, Sunday school hming awm tih hi chu kan lo duh tlang maw? Nun tak nei si lova awm tih ringawt te hi vanram kalna maw kan ti a ang riau in a hria a. Sunday school a awm ve hrim hrim, mahse nun tak nei chuang si lo. Kha kan tam a chhan chu rawngbawltute thiam lo a ni. Rawngbawltuten zu in tih lo va, lang lam in tih loh chuan, lang lam sual khawih theih hmuh theih in tih loh chuan tha in in ngai a. Heng kan unaute pawh hian lang lam sual an tih loh hunah tha an rawn in ngai ang a. Tichuan, tha in ngaiin an kal ang a, rei lo te an tlu leh ang a, chu chu a ni. Chuvang chuan hei kan hriatfiah pawimawh hle a ni. Paula chuan. Ruihhlo a do ve lo. Boruak mai hnek lovin mahni ka inhnek zawk thin a ni, a ti a ni. Chumi awmzia chu eng nge ruihhlo do lo tur ka tihna lam a ni lo. Chu aia ril zawka chu kan do a lo ngai ta a ni. Tunah hian Pathian Thlarau Thianghlim pawlna leh Pathian nena inzawmna tak tak aia Ei bar zawnna dah pawimawh tu hi ṭhia hi a har em em. Hei hi Paula chuan ka hnek a ni a ti a ni. A lo inhmangaih khawp a hei. Ropui te a lo duh a, lansang te a lo duh a. Chu chu ka do a ni a ti. Rawngbawlna pawh ni se, tawngmawi lo ni lo se la. Platform a ding phah ni te, Kohhranah pawh a thi ve chin ni te, hemi chak zawk zawk aw, ka chhunga mi ngei hi ka dawm a, ka hneh thin Lalpa vang ram rawh se. Tichuan, Lal Isua Kristan ka hnena thu a sawi theih dan tur chauh hi ka ngaihtuah a ni. Chu Isua Krista zarah chuan Ropui a lan hunah kei pawh ropuiin ka lang ve zawk a. Chutah chuan chanvo te ka nei hnuah pawh Lalpa kei engmah ni lo hi khawngaihna avanga chanvo min pek ve avangin nuam thu ka khelh a che. Chantlak lo nia inbiakna ah min kuai lut a, khawngaihna hian mittui a ti tla thin. Lalpa vang ram rawh se. Tunah hian kan ti vel mai mai. Nihphungah kan neih maw? Engmah hi khawngaihna atang pawn kan dawng lo. Phu ve reng, chanvo pawh chang ve tlak reng, phu ve reng inpekna a thawh lawm a, maw Pathian ram thil pekah he chanvo hi chu ka phu ve ti rual tha kan tam tawh avangin kohhran a ro chang tlak lo. Aw, chutiang anga chan avanga chapo rilru a lo put hlek chuan mahni a inhnek a, Thlarau Thianghlim tel lova ni leng a, aw a lo buai chuan Amah a inhnek a, Lalpa ni lova mahni ngaihtuahna a rin khan amah a inhnek a. Chutiang zel chuan tunah hian lo chik ula, hei rawngbawltu kan nia, mahni chu team ho pa an status ka en a, kan team member pakhat tlangval ni tawh, nupui nei hun daih tawh a nia, kum 32 vel a ni tawh a, a pa ina a rawn status chu. World Cup a fans zinga model ho hmeltha an video clip a an rawn siam an collect khawm a kha maw an collect a kha khang ho a kha khang hmeltha rual kha music nena an rawn tih a kha a rawn status a ni. Pakhat chu tar a ni tep tawh a, kum 60 a tling tawhin ka ring a, chu chuan AI hmangin a nupui aia la iang an inpawm tir vel a, an edit vel a, a status a ni. Chu chu kan team zinga mi nia fapa in mi hmuh tir a, umm chu tiang innui liam mai mai ang. Mahse thu tak i hriat chuan khatiang anga A status duh tu a kha a lo awm ve leh kan do ta a ni. Lalpa a kan rawh se. Mahni kha in do tawh a nia. Mahni in dohna kan lut tak tak tawh a. Mahni hi cross zarah kan in dek tawh a ni. Lalpa a kan rawh se. Chumi in dohna tak tak a mi a luh chuan englai nge tluk ang? Englai nge thlarau a kang lovang? Tih hi kei ka ngaihtuahna a awm tawp mai. Chuvang chuan hei thil hi kan ti liam mai mai. Lang lam sual kan do a, lang lo lamah Sarah min man bet a. Davida ngei pawh ram pawn nghal a do a, a do hlanin Amalek hovin ram chhungah a nupui fanaute an lo man a ni. Tilo, chutiang sia chuan lang lam sual, zu te drugs te a kan fihlim lai hian lang lo lamah kan ngaihtuahna hi dam chhung ka sak ropuina te, mahni lansak duhna te, mawi duhna te, chutiang anga sawsal atan chhanchhuah leh kan ngai Lalpa lo ram lo che. Chutiang anga sal tan chu kan tam em em mai ni. Lo mu thlu leh ta. Aw. Mahni thlen in te hi han kah han kah hi a fuh chiah lo va, follow up a la ni dawn a, ei tur te min pe tha lo vang tih te a hlauhawm a, chuvang chuan an inkap ka inkap dawn lo a ni le. Hei kan hriat chin a pawimawh hle mai a, mahni ram kan hmelma hi tunge? Heng hi ka hmelma ni lo reng mai. Mi itsik na te hi ka hmelma ni lova, mi itsik, min itsik ni a hria a, haw let tu keimah a mi hi ka thlarau sal tanna zawk a ni. Min min huat ringawt hian thlarau sal ka tang reng reng lo, mi min huatna khan ka va huat let ve chiah khan ka nun kha huatna bawiah dan ta a, chumi min tan tirtu keimah awm sual. Huatna hmelma atana ka neih hawn hunah tihzalenna ka lo chang dawn. Lalpa hrilh rawh se. Chuvang chuan ka hmelma hi keimah ka ni tih min a hriat chian chuan hei tum te ah khatiang ang te kha an nei thei miah lo chu ka ti lo a mahse an nei kha zawk. Hmelma hi kan hriat chian a pawimawh em em a. Rawngbawlna pawhin ka ti thin a, team ho pawh hi Tin rawn kan han bawl a, khawi lai boruak a set a na maw va beih vak vak mai te, hmuh theih loh diable a tih ai chuanin a bawltu chhung a mi hi bei ila, mahni kan inhnehna hmunah Lalpa che mai, Lalpa bawk ram lo che. Ka hriat chian em em chu ramhuai Lungleiah camping 77, Lunglei lunglawn a 75 a kan camp lai khan, kan neih lai khan ramhuai man an rawn hruai a ni. Common room ah ka bedroom ah ka awm a, ka tawngtai a, sitting room common room ah hian an rawn hruai a, chutah chuan ka hriat chian em em chu khatih lai khan ka nunah hian engmah awm lo Isua lo chu, engmah dang awm lo Isua lo chu an rawn hruai a, pawn ka va chhuak chiah hi Isua hmingin chhuak rawh tih hi ngai lo reng e. Pet leng lawp ang mai hian bathroom kawngka kawngkhar lamah hian hnung zawngin a bet rawp mai a, a rak nghal a, Isua hmingin kan hnawt chhuak nghal ta a ni. Tuna ka rawn sawi lan duh a chu hei emotion kha inchawh tawh theih, engtin maw ania a intih phur theih tih mai maw nuk no kuai zawngin mittui tlaiin sermon a sawi theih maw inhlanna siamin speaker chap derin Hmanah camp ka luhna speaker kha Pathian a hneh tawh riau in ka hria. Sawmna an siam dawn a, Aw Lalpa, Lalpa a ti a, Ki ni misual te hi an ti a. Ka meng a, a mittui pakhat mah lo tla lo. Hetiang a inbum hi ka duh ve lo, ti mai ang, lemchanna a ni. Chuvang chuan a mittui pakhat mah tla lo reng reng. Mittui tla miah lova cha dera inbum kha kan ti dawn lo. Pathian thu kan inhrilh dawn. An hmelma hi tu ve ni tih kan sawi dawn. Lalpa fak emaw rawh se. Mahni rawn inman chhuak a, Lalpa fak emaw rawh se. Mahni inman lova Lalpa chu thei lo. Kan ram chu Pathian thu pawh sawi ila mi sual hi kan man vek a. Mi sual a awm lo, sual sawi thiam thiam apiang sawi tha kan ngai a, sawi tha hle mai, sawi dik hle mai kan ti a, keimahni in man miah lo, mi corruption, mi corrupt kan man a, mi zuin kan man a, mi phakar kan man a, helaia phakar a hi tunge a ni tih kan man thei lo. Hei camp kan lut dawn lo va, hei chutah kan sawi lan duh a chu Bible ah kan hmu a, mi suaksual te remruat anga awm ngai lo va, hmuhsitute thut phah pawh thu ngai lo mi chu Lalpa tlangah tunge chho vanga hmun thianghlimah tunge ding ang kan naupan laia nu leh pa ten min sawi tir thin a kha a ni a, tichuan maw engtin nge tih kha tunah khan. Hmusittute thut pah pawh thu ngai lo mi a ti a kha tunge kan tih chuan thenawm pa kan chhiar apiang kan rilru a lo awm a, mi suak sual te remruat anga awm ngai lo tih khan he lama khawtlang pawhin mi sual a an tih te kan rilruin a va tin zawn a, mi suak sual a tih chu keimah a ni, hmusittu a tih pawh keimah a ni, mahni aia hniam hmusit vek kan ni. I ni i ni. Mahni aia sang hmusit kan awm lo va, mahni aia hniam hmuhsit hmang ka ni tih hi i hmuhsit dawn nia pianga i inman hunah hnehna i char ang. Lalpa hmel rawh se. A tia a thu ringawt a, mi hmuhsit va man ringawt kha awmzia nei lo maw? Chuvang chuan hei hi kan hriatfiah pawimawh a, hemi kan hmelma ngei hi a ni. Paula pawn Cross a Isua te rawn chin ral a kha a ni tih a hria a. Tin, thil dang pawh a bei lo, ram hruaitute pawh a bei ngai lo. Tin, Tawma a bei ngai lo. Politician te pawh bei ngai lo, a pian thar tin atangin keimah keimah a bei ngar lo pa fak ram rawh se. Amah anga mi in bei kha tam se chuan khawvel hi nuam mai tur a ni. Amah anga mi in bei kha tam se, mahni leh mahni in bei, mahni leh mahni ya cross a chin ral ngai ka ni tih hria a, hmel mai in puang hi tam ila chhungkua nuam mai Lalpa fak ram rawh se. Chuvang chuan tun tumah pawh hian kan hmelma chu tunge tih hi kan hriat chian a pawimawh hle mai a, chu chu a ni. Lal Isua ni lova mipat hmeichhiatna tleina duhtu a hi a tawp a mi tichap leh tu tur a ni. Keimah hi ka hmelma chu ka ni. Lal Isua tel lova ruihhlo a min tlan tirtu hi a tawp a mi tichap leh tu tur a ni a, tawmah ka tan vawi ni hian an hlawk lo. Keimah hi ka hnawk ber a ni. Chuvang chuan keimah ngei hi a ni. Kraws a chin ral a, khen ve tur chu ka ni tih hi kan inhriatchhiat a pawimawh hle. Chuvang chuan tukinah hian kan hmelma kan hriatchhiat loh chuan hnehna kan chan dawn lo va, chu chu kan rilruah lo hria ila. Chuvang chuan tunah hian tian han ti ta ila, intlansiak ho chuan zaiin an tlan a, pakhat chauhin lawmman an hmu thin a tia. Tlansiakpui an ti a, el te hi neih miah loh tu, kan tlansiakpui chu keimah hi ka lo ni a maw? Chuvang chuan kan tlansiakna kan goal chu cross a ni a, chumi tlan thleng hmasa chu a ti a, mahni zawk hi intlansiakpui tur a ni a, mahni intlansan zel hian a thleng hmasa kan lo ni thin. Lalpa fak rawh mawh se. Hei, khawngaih takin han aw. An lo chhing leh hman ta. Nachinah khan min en kar a, in inchhin chhawk a ni hei. A chang a changin a hnung an chhing a, a changin a hma. Han intlansiak ta ula, tunge tlan thleng hmasa ber kan tih chuan a thleng hmasa ber khan a tlansan a ngah hmasa ber tih a ni. Ka hrethiam em aw? Ka sawi ka sawi fiah dawn. A thleng hmasa ber khan tlansan a ngah hmasa ber. Tlansan nei tam hmasa apiang hi tlan thleng hmasa an ni dawn, Lalpa fel rawh se. Chuvang chuan kan intlansiak pui tur chu ka duh zawng, ka chak zawng, ka ngainat zawng hi lo ni ta a. Chumi ka tlansanna hmun apiangah thlarau malsawmna, Pathian thil tih theihna kan chang dawn ni. Kha ni zana World Cup hian ho kha lo mai mi chhing miah chu. Game laiin World Cup in lo en daw daw a, chuvang chuan mu thu awi a ni lo. Le camping lai World Cup en pawh ka hre ngai lo, common lo ve khawp mai a. Le chuvang chuan tunah hian keimah ngei hianin ka tlansan tur chu ka duh zawng te ka chak zawng te hian Keimah tawpah min ti chap leh a, min ti chaptu tum an awm lo. Ka nupui a ni lo, ka bialnu ni lo, ka pasal a ni lo. Keimah ngei hi a ni. Keimah duh dan tih hlawhtlin ka tum a, hlawhtlin lovin ka na leh a. Ka ngaihdan tih hlawhtlin ka tum a, a hlawhtlin lovin ka rilru a na leh a. Tumah min ti na lo a, keimah bawk hi min ti na tur a ni. Aw ka hmelma a hre chiang em chu. Aw ka hmelma nangmah ngei hi a ni ka hmelma chu. Keimah ngei hi Kraws a chim lo ngai chu ka lo ni tiin tunginah hian unaute aw mahni inbeih na lamah ke i pen tan ang u. He camp a camp par zawng zawng te pawh tun atang hian Thlarau Thianghlim aia OST a inhnem duh a hi i inhnem i inhnem anga a i OST a nia maw a i detox damdawi emaw tramadol emaw AP emaw khan a tawpah a la ti tap leh dawn che. Chuvang chuan tunah hian keimah ngei hi a ni vawinia hian a lungngaih lam inthlen tur chu tiin kha kha kan hmelma a ni. Chuvang chuan i duh zawng ni lovin Lalpa duh zawngin Ke ka pen dawn a, ka duh zawng zawka hi khen ve zel tur a lo ni tih hi kan hriatfiah pawimawh hle. Chuvang chuan kan opponent chu tunge boxing ah chuan a opponent kha hian in boxing ta ila a hnek tlu hmasa apiang kha an chak a ni. Tah chuan Pathian thuah chuan kan opponent kan tumpuia chu keimah hi ka nia. Mahni in hnek tlu hmasa apiang hian. Lawmman kan dawng dawn ni. Lalpa fak in awm rawh se. Thlarau malsawmna kan dawng dawn a. Chuvang chuan tunah hian drugs kha bei lo la, drugs ah in nang fak tum tlat, dam tum tlat bumna thanga tan tir tu che nangmah ngei kha i ni tih hria la, kha kha bei la hnehna i chang ngei ngei ang. Isua zara tih hi kan sawi duh a ni. Thu kan sawi te Lalpan kan zah tan mal min sawm sak rawh se.